mal som na dai fin thir tu te na bain kanal pa so Krista ngin chi bai an buk choni to win ji a hian pathian thu cha toi te ti ri ve kan du'a Isu enin ti thu pui mangin pathian thu toi te an ti ri ve kan du ni ma sain pathian thu thiang hrim lo chia chân chin tha johana bung som pali chang ru Isuan anhena keima hi kong le thu tak le nun na kani keima kal lo chu tu ma pa hnen an khleng ngai lo pathianin atho kan chia mal ni som sakro se amen lali suwa Krista kong ania pa hnen khleng tu ten ama kal ai kong le thu tak le nun na ania chu wang chuan ama akal lo te ama en reng lo te an theng don lo ani chu khoya po kan kalin motor kan khala ni mo fe kong kan kala ni mo kong puya kan kala ni mo kong en lo te anin chui thina an tlu fo thin ani chu tiang chia chuan tu na pathian mi te po kong Isu Krista kan en tat lo chuan ama kan kal lo chuan bo na tur kluk na tur atam em me ni them na atam em me ni tunang lai a phei chuan pathian mi te bia bu ka kan kal thei lova in por khom na te kan nei thei lova jing tong trai in khom te tlai tong trai in khom te mun then khata phei chuan an phal lo le zela amai ro chu pathian mi te bia bu ka chau tong trai ya bia gina chau in ti hlima in por khom turin thu min pe lo tlat me a lali suan Jerusalem a kher lo po pa chi bai bu kun a theng don atia tharau le ti ta zeta pa chi bai bu tu a zong me ka ni atia tuna hian tharau le ti ta zeta pa chi bai kan bu kun chu ani tuna hian chu wangin lali suan kan ena bia bu ka kan kal thei lo ani pon kanin khom thei lo ni pon sermon kan ngai kha thei lo ni pon kan om na a cheu pa kharau le ti ta zeta chi bai kan bu khun kan bu theina tur alon hong zo ka ngai na athange ole lali suwa tui chunga kal thu kan huwa chan chen tha ma thai je bong som pali a khan chuta chuan tui chunga kal kha veteran kalve adua khipui na noi me lain lali suwa kai chhuwa kha ngai ni chan chhuwa kha ngai tui chunga kal thum pe ve ro atia lali suwa chuan lo kal ta che atia lal veteran chu akal ta ani ma se tui chunga kal lai khan tui pui phone khipui kha a en ta tlat me a hlawa amang apil don ta mai nen siani apil don ta mai chuta chuan lali suwa kha akam kha ta hiala ni kha lali suwa kan en reng lo chuan he khober tui pui zau ta ga hian pathian mi te hi bo mai na tur tla mai na tur kan sir ton to da hian a om rangani ti sia ila lali suwa en thadam u ti hi kanin som du ani kan thalai pui kan tianga Josepha thalai chak chatak mai apu nu pui in ngai na suala tuturi asoma akhe mai khata taka Josepha in Potiphar nu pui apu nu pui anhar na kha ro pui ka ti thin lu to kan boi ni thang yan ka sal thin engtin nge he swalian taki pathian mit mun ka ti thiam atin lali suwa kha a en renga pathian kha a mu renga ni ti kha chiang em pathian in min moni ti kan thriat ka chuan a bo thei lo a tlu thei don lo ani chu
châu bằng chuan là lý xua en reng tu te hi an bầu đón lo va an thu đón lo ani cover tu pui phone ka pathian mi te kan cheng me ka min len lup lupa rinom lo na te chapo na te fel ve to thave to mia in siat na te chu tiang chuan min ti buai em ani sum le pai te in le lo a te kan buai em ani hetiang ka hian lali suwa en tlat lo tu te kong le thuta pa nen khen na kong en reng lo tu te chu an buai thina an thu thina khover tu puya hian an pil nge don ani chu ba chuan lali suwa krista i en tlatila pa nen khen na kong ani a pa nen khen na kong kan en tat lo chuan kan thir tat lo chuan kan thu don ani motora te po kan chuan hian kong en lo tu te chu an mu thu a ti chuan an lo hok da ka ram mun sang sang te an lo en thin ani chu bang chuan lali suwa krista en tat tu te chu an che sual don lo ba bumin an om don lo ani chu bang en Yesu Krista en tat ang u hun to anai to Yesu Krista local te to ani chu bang chuan local tu thi thir tatila en tatila over tu pu kan pil ve don lo ani kan thu ve don lo kan bo ve don lo ani chu bang Yesu Krista hi en tatang u Joseph khan i thir te ho la Yesu hi tin kan in so ani pathian in athu kan ti ri kan zabai tan mal min som sak chu lo se amen